Tunrun chu kan thil lei thar Naupang Tawlhpahrit kan ti don nge Tawlhpanal kan ti don chumi chungchang chu tlem te kan ron tilang dona kanin Naute hian slide hi an neya kan Naute kan len pui chang hian nu man ti thei em em hole te mei te hre thina kan han lei sak ve ta ti chuan hei hi cheng sangli bor manania Mizoram kan en masa rinain heng ai te dei poka sang thum sangli kha ni chho dei me ain thlau lu tuka chu wangin online a kan han cha le ta zo kania tunai hian kan rem khom don chinani heti hian Amazon atangin aron thlenga apek hian aron deliver meya ti chuan a chhunga hian ake anga chante ara bi kan tiang chi te le engeneng basketball ring te Tawlhthleng chi te kha aron oma tin akilna po hi aron kim khopa akilna hian a chuang pakhat anon da tel boka ti chuan a rem khom film khur ve deuh hlek anga ya chan chu ke pon ka ti dik lawa hetian le lam pangkhi rem til ngal lawin ale lam ma khin kan vit dik ngal vek anga ti chuan chumi nuwa chuan ale lam ake le lam pangkhi thun chau turania chu te ni lo chuan enge arabi ang chi khi a thun kim thei don lo ni han bua han nem lu mai khi ne ti chuan annat na a her nge na khian kan her nget le vek anga chu te mei chu ania ka soisel na pakhat lai chu ka du khop lo na lai chu ti teng a do thleng khi tia da a kom deuh hleka chu a vain bat ngut kha ni ta intine mo no te ten an pal chhonga tu khum vo zotin an tluang ti te a hlawm deuh hleka ain kildan ain da be dan ki ke chon a der dep deuh hlek ka tia chumi chungchang chu Amazon lama feedback ka po ka soilang nge ni thildanga chuan a thatlo ne mem po ka hrelawan tin Naupang tan po a him tok khop meya hei ai sang lu tuk chu in chunga chona noka engeneng chu baka engeneng a hlawm ve deuh theya hei hi chu ke ni po abula hian thil dup le khateng kha inven na kan han da ve ren ron thawa po ni se thil thatak Naupangina an lom zonga chuan kan Naute hian chon lawm takani Wait.